in zawain chu bai lo le tun tuma chuan khovel in nialna na sa taka chok chuak tu he kan solar system a chau lo hian thil siam dang an omangem aliens te hian tak tak ngam ti chungchang kan tar lang dona hemi chungchang hi khovela in nialna na sa tak chok chuak tu ania tin tun thangbo hian in nialna re thei lo alania hemi chungchang hi bible be chanin kan tar lang don ani tin chumi main ka video lo ngai thatu te lo thlir tu te in zawain chi bai kan book le chewa min han subscribe zelula la subscribe lo ten tin min han share sak bokula tin comment section lampanga khan in ngai dan te ron zia kula kalo share ve zela in zerbel nam po kalo mang ve zel ani thupuya kan lut topang pathian thil siam thiam zia le siam ol sam zia le athil siamin ama anti lom zia kan rin chuan billions of galaxies billions chu tluk le ding on tina khani meya mizo chong chuan billions of galaxies a billions of solar systema billions of planets jinga pakhata chau life form nunna ada ani ngai chuan kan pathian hi aro pui tok lo ani yang ti ngai dan hi khovel mithiam tam tak jinga ngai dan tlang lon ani ta a pathian omring lo atheist kan ti te chau ni lo pathian omring scientist te jinga po he ngai dan hi ngai dan tlang lon tak alo ni chhota ani he universe a hian keini mi hring te chau hi kan mitam tak chuan scientist te chun an ring lowa pathian in keima ani chau min siam angarin dan hi mi hring ngai tu ana toy zia tilang tu ani an ngaya kan hriat tlem zia le kan mol zia ati fi ani an ti hlo to thung ani roman kaushan phei chuan sang khat zonga ma zong kha chuan kan lei hi center of the universe ni le thale ar siten min hual luai luaya kan lian bera kan planet po alien ber ti angin an lo ngai thin ani kha engpo ni se kha chu soizui ka tumani lawa khang lai kha chu tun lai anga thiam na la san lo lai ani ya an ngai dan rin dan an soi mai ani ya kha kha chu soizui lawila a thau me heti hian han ngai toila mystery pakhat thil siam thiam em le nuam te em mayom ta se a thil siam thiam zia le siam ol samdan zia chu munom khop ania a hna chu nuam hi han ti em mai boka a thil siam chuan ama anti hlim em ma se adam chungin thil pakhat chi asiam tamai se aoyom lo dan tur zia mai chu kan chu thiam o me ani lo le dokan siam hnem em mai se ma se thuthleng pakhat chau siam tatlat mai se at khat chu cheng de ulong mo kan ti du hial o me hei wang ringot po hian mi in pathian engkim siam tu hi a ring tak meu ani chuan aliens kan ti life form dang hi he universe a hian asiam shrim shrimang ti hi arin em ani ama pathian za wang ringot po in hei hi chu rin tur ani tin christian scientist tam tak te chuan an soi ta hial ani ma se siam tu pathian hian ol sam taka kan in tlo po thei turin asiam an ring chuang lawa tuna ama atanga kan pen bo to nu eden bo chiat nuwa phei chuan atuma tum chi rual nia an ngai lo thung ani mihring te bo chiat na khan kan tluk nu ngat phei chuan kan human intelligence mihring ten kan thiam na kan fin na kan potential heng ho hi kal janga ngai dana phei chuan 5% po kan hmang lo ni nangaya Albert Einstein chuan a theory le a postulation alar pui nu khan a hriat lo zia chu knowledge hi tuifin jet kama chiao vai vut ang hinita se Albert Einstein an a hriat chin chu thum khat anglek ani yang a in ti nge ani pathian in mihring ama an puya siam khan finna po an puya siam kan ni arin oma equivalent tin ani lawin prototype jok kan ni arin oma equivalent ama ang chi achia thil ti theina nei ama ang chi achia thil zong zong siam thei khovel siam thei khatiang anga siam hal kan ni lo kha ni arin oma prototype kan ti chu kara te po atak tak chhuwa ma an lo display yang chi yang hi kan thathiam mai ome kan soi zui lawang chu a prototype chu thoi na hnuaya cher siam chop zel turin min siam ani mela ma se kan tluk san tamiau sia chuta chang chuan mihring fin na ril hi pathianin kan develop chho zel hi a khap ta halin arin em boka a chan chu he hidden knowledge kan hriat na in phum ro develop tum na reng chu ama pathian do dana lam atang vekin ani ti kan show me
tin bo chiat na hi saltan na le mit del na ani hrim hrim maya mit war na ni ati tu chu lali suan dot pa aron ti bol mai boxi ani sol power kan ti psychic power hi pathian in man chua a khap to a setana ero chuan bo chiat na hnuaya lo develop ve atum ngar ngar thung machine ril ru hriat theina te machine ril ru mind reading kan tiang chi te hi bo cheta lo se chu machine te hian kan develop tura pek kan ni chiang khopina lang keima ni ya om miawa ma se khap ani ta thung sia din bo chiat na wangin khatiang ang chi te kha kan hre thei ta lo ni in alang kan han soi tak du na chan chu heng kan ngai dan te hi kan thil mu le hriat manga kan thil mu te hi chu illusion kan ngai tu ana light reflection mai mai ani sia dik tak soi chuan kan universe a hian billion galaxies zahni an omanga kan han soi te hi khoi chin hinge illusion khoi chin hinge light reflection khoi chin hinge sonic echo kan shelawa mathematical work mai mai ani ya mithiam jok ten beng lo chungong se heng kan te na decimal kan ti te binary te hi universe te chuak tur chuan an man lai lu tuk to a an han te dan an soi po hian chiang taka han hlin fak tur hri om lowa ngai ruat na hi ani deuh mai awangin engzat hinge billions of galaxies a hian om reng reng ti po hi a chiang chuang lo ani pathian in min siam tira prototype a min siama thil develop zel tur thil develop thei zel tur a min siam dan ang kha nei taila eden bo chian na khom ta lo se phal sak ni taila develop thei ta tak takila adaman ramsa zong zong le thil siam zong zong a thunun thei don chuan alo biak pop thei ngei po arin om riawa tin bo chiat nuwa po nawa chuan ran satuak ala ko khom thei cheu mai boka enge mo chen chu an la nei ti a hriat le tat bokani he kan psychic power kan ti chu kan tharau lam thil kan hriat theina te mihring hriat thei ba ka thil ngai tu chhuat theinang chi kha ni maya hei hi develop tak tak mai la chuan avatar movie a navi hawin nature an be pop theiang khan kan psychic power mang hian ral khatlai me mathil siam dang te nen po in biak po thei hun chu ala om thei arin om tatani heng zong zong han ngai tu chuan tuna po hian pathian om ring lo sa khodang te po hian ado da zong in yaga kan ti te buddhism ate le vodoism ate ngai po man me kania kan hria thei dan tu chom buddhism ate po buddhisa te po an ngai to na mangin dar thalang te an ti ke theya tin an mani te po borok an kang thei thrin ti hi thil tak tak ania chu chu an practice na sakhop maya tin trong trai na in thila ti thei zia po medical science in aron fin fi avek boxi ani hi nima sila kan lo bo che tak sia wangin pathian in prototype atanga in develop zel duramin siam na chu akhomwang ta a atang tatlata chu chu kan kalsan thei ta boxi lo ani hi chu wangin tun lai science thiam na manga arsi dang aliens le life form dang lo zon chhuatum hi chu ati chi nimia lawa mithiam tam tak chuan an nga ya min hnereng om life form dang electromagnetic energy manga kan thinking faculty ron lut thei tharau khovela a tha le aswal po kan hre thei lova kan chuan vor science thiam na ngau chuan a hmu kan dei ani si chuan galaxy dang arsi danga life form chu eng dimension tak ni yang mo element po an ni meu donem ni kan tinga mangchu element kan ti chu khovela thil poimo mei tuile bo ruak in chopola tanga he khovela thil in siam khan ni maya khati kang chi po kha an ni arin om lo ani thil dang dei an ni arin om mel em zo kani engpo ni se helui kam tang hian a chan ve po kan hre phalawe a cha nero isu krista local huna a chiang mai o me kan du to kanga chunzom le vat kan tum don nia